chi chi po chuan an hospital a satel nei tu nei to lo chu kengin anu te in lam chu apana awa thlen chuan anu nen chuan eitur te siamin an chopa ding chuan lo mu in thin rim deuh chuan a room a alut ta dai anu chuan vakawin mishanga ni hleinem awati ma se a chuak du si law chi chi chuan a satel ken chu vakeng phein anu hne na chuan keiman kalo be thengem kan voi khat in hmun na po ani lawa a han ti chuan makalo ti hle ka shilang che nakina ti in anu po chu akal son ve maya chi chi chuan ding chu awin I thian tan min du lo ti chu ka sha ma se he I thian tur midang karon shwaya ke chuan enkol dan vak ka shelo ma se nang chuan I shenge yang a ming chu watermelon ania ti in a han shil ding chuan kalbo ro alo ti ma se chi chi chuan kong kabula hian ka da ania ti in a da a akal son ve mai dokan chu vakilin anu hne na chuan anin sha dan chu shilin phone mangin min lo vo china chuan voi khat phei chu kan campus a min swal turin alo kal a han ti anu chuan enga alo ti chi chi chuan ka wang ani kha ti in inin mil em ang nakina a han ti a anu po chuan no pangdang ang ani velawa adang lamani alo ti chi chi chuan a thei angin anu chu a hnem ve a aril ru chu lana ve thoma se anu chu a she thiam chho hle a an pahni chuan chu an ei dun veterinary hospital a chuan chi chi chuan a hna thok pa chuan jofang thala ka lo ena a ma chuan tha ka tingai lo che ma se tu na chuan email thathlot ti in lo en a zo te en call file vel kha alo en dik vel mek boka ni ron lu chuan a thorim thu te alo soi ve bok chuta pona chuan nu pakhat au thoman shia nangmani wangin ka zo te ka fa anga ka ngai athi a ron ti chula chi chi lo chuak chu lo tham vakin nang hi ani en kol tu kha nangma wangin ka zo te dot em athi asin nimin te chuan ala chave ka ien kol nu lokin athi ani ti in adem na sa hle a an lo chel ve bok chiefly ron kal chuan ron shil fe in chi chi thil ti chu adik thu te asoya chu nu chu akal son thei sham ma se chi chi chu aril ru ana in a in thiam lo hle a chiefly chuan lo hne min ani chuan man tlak lo anga ka in ngai a han ti chuan chiefly chuan chu tianga hnual lo turin le ani poina internship ti lai chuan na sataka har satna a to chin thu te asoya heng te hi ani min ti chak chin tu ti in a hnem ve a nolmai lo tur chuan a shil chi chi po chuan ole ti in a chuak na a ina chuan eitur vel lo siam meka jofang chuan ron video callin ava pika ivaron call lo ve darata kanin kolang kan ti si a han ti chuan chi chi chuan ni win an inbul an rok thumin shila ka ompui dewa a han ti jofang chuan ama po film khur turin le tlai dewa holo tur chuan ati a jofang chuan a chan thar siam te chu aron shila chi chi mu ta fu lo mek ema wang chuan a chana zot chuta ani chuan thil thleng te chu a shila jofang chuan ti hlim lo tum bang mai la te a han ti ma se alo du bik si lo ani nang enge training a han ti chuan nang ma anga ni mai ka ban san thei lo alo ti ve a chata ka in thla in an call chu an ti topa jofang po ama to ka a be ve na sa in chutiang bokin chi chi po ding ina ho chu a room a lut tlang ngal a satel kha azonga ada na alo om si lo alo thong hle anu chu wa zot watin ka room a ilu temni awati a satela bo thu a soi chuan awa zon pui ve ngal tukver in honga chuan atlan yang ti in an in le a chevel chu an zonga anu chuan na mu a atlak na awasang ve a tha angem ti in chi chi thona hospital a chuan an tan pui ngala ding chu a hlau thong hle a an va thlen chuan en dik tur chuan an la luta chi chi hne na chuan a tha angem ti te azot ani chuan kor cha takan neya a tha em ang alo ti ve a ding chuan ngai ven turin a lut ve anu hne na chuan inin kar ala tha chuang lawem ni a han ti o ti in lo chang anu chu a khongai ve tho nen kalo bedon nya a ti chuan anu chu alom hle ti chuan restaurant a thil te ei dunin chi chuan anu chuan asatel chu adu wanga tukver hong ni lovin borak tha anei lawang ti a hlo wanga ni thu te a shila
engeng emo soi puin an hlim ve ta hle ding po chuan anil tran ta hle a Mid Autumn Festival a po an ina jeng nen lo hmang tur chuan a som Jofang po lo langin chi thil lo thon vel chu alo honga alung aleng zwal hle jang ju va video callin ani po archery club a no pang ho alo zir tir ni in a chan chin te le nakina ba ka pe zawanga ni nen business kan din don ani ti in a shil ve miala Jofang om dan chu tinge I chapem ni a han ti ani chuan a teulo ti in alo ho chak thu a soya I chato emni a ti chuan ai ti in a chang chi angai twa thu le an thon na bula in rok na athlenga ama che in a khos si a angai twa thu te a soya adam lo lai po in ke en kol thei si lo bel pachlo tak kani ati ma se jang ju chuan chutia ngai twa su ka om hi ti in chi chu a ai o a alo en kol tur thu te a shila thatak chuan anin thla thei ta sham chi pu a na bang in a ho tur chu a peilo kher maya pona alo ding chu jang ju le a chan te ron kalin an ron ding ta chup mai engi omzia alo ti anni chuan kan lo thla ho don che ti in phur deuh chuan an ho howa an hlim tlang dar hle ina thlen chuan chi chuan Jofang ti tir chewem ni a han ti anni po chuan tuna chang chuan karon shwai se ang che an lo ti ve a an ho san ta bok hun te alo liamin Jofang po a coach chuan training na a chuan a kawa in peya I taksa po in ma a son ti in thal chukap tur chuan a ti coach jang chuan thil omzia te soin a in pe thu te chu a shil malmala Jofang po chuan in rin tok na nein a kap ve a fu chang ta ngei mai jang ju po archery club a thona a chuan lo omin alo kap ve a ni yuron kal ve in ka dan te chu a han zir tir an pahni chuan an hlim thei em a chutia a kap zo chu a kuta jang ju chuan zungbun chu lo da in ni yu chuan a han en jang ju la chuan in thlashung tak chuan ka nei du che a I phalangem a han ti ni yu chuan te reng mai ti in alo lom hle a zungbun chu thattakin thing chia in nei pu som le in an han in bun ti ra an hlim dun hle chi pu a ho chu Jofang box bag kha ala a fang chu bemol molin engi a chunga omang le ati chuta Jofang nen in video callin an hlim hle a Jofang la chuan a training a zo to thu le anat na chu adam ve to thu a shila alo le thei don ti chi in han sha chu alom hle fang nen te chuan an lam vela Jofang po anui ve ver Anna apo ama to ka boy ve hle a ni union chuan thatta ka thok dunin anin kom ngai ve hle a chutia a ho chu a omna building a lu tur chu Jofang alo ding a mu chu alom hle a an pahni chuan hun rei tak in muto lawan ni to a an lomin an mit tui po atling piaw chi chu zuang torin alom hle a Jofang po batlan phein anin kwa ta vong a ina chuan an pahni chuan ho in fang chuan alo hmaka Jofang chuan a in te chu a han en kwala a that hi a han ti box a pek kha awa mu chuta chi chuan a password chu a han zota ani chuan alo la soi thadu lawe I thei ngil ti min shil mia su ti in dokana ading Jofang la sofa chuan thu in a thei ngil mai thei thu chu a han soi chi chuan zotin thei ngil thei ini lo ti in a chunga chuan a zuk thu a an om dan chu zak le thutin a thu son le wat Jofang chu in bol tura ti in ba chu ma chuan an luta chi chu azam ngai mai a ina an pahni chaina nom bok nen a ruma chawin a hanin chei vela mu don na perfume te chu ain kap cham Jofang in bol zo po a run chuak chu vele chi la khuma azwanga amu ngal mak chi chu kawin a han chawa ruma chuan alo mu deuh at a mu chuan a nui chu a zareu hle ani po metla in a khumbula chuan a pha a chi chuan engei ti don alo ti du kamu don alo ti chuan khuma ilo mu don lawem ni alo ti ani chuan naktu ka hnai nei kha mu mai ro alo ti a amu deuh mak Jofang chu chi la chu atum ang ani lo wang chuan a khuma chuan atal seka
Ju Fang azuk bi thathul Ju Fang po alo nui ve tut tuta chi tal na salutok chu a in rin lo hlanin a khuma tang atla thathuta anin ma chhon taran atuk zing alo ni chuan chi chu man hmo dewa thawin katlai don ti in thil a khung molmola Ju Fang chuan chawhnu lama an coach lui awa hmu tur thu te chu alo shil ve a chwa don chuan film khurla ti in a thla thlapa ani po chukin eitur te chu a han en kwal dokan te chu ti fai saka han tum chuta notebook a pek kha a hmu a chiar chi chuan alo ngai thin hle hi alo ni ani po chu a hlim ve hle rong university a chuan vakal ve in coach lui chu hmu awatum ani po alo boi ve hle a zirlai thar te chu alo chain vel meka Ju Fang po in lo thirin alo nui deuh suka chuta coach chuan a run hmu chuan vapan vatin anin ko tinge ilo le ti min shil lo ti in a zirlai te hne na chuan Ju Fang chu han hmel sha tir vela ama ang hi in ni theina na sa takin mala zelang cheu a han ti training le ngal tur chuan a ti coach nen chuan in bia in a fui ve tuna tak hian ani tran ila ka ngai zual ti in coach chuan thu tha chu a hre zui molmol Ju Fang chu chi thona Harmony Veterinary Hospital a chuan avakala receptionist a chuan vazo atum mase ui hi alo thu a phu deuh zawk chuta ni yu kharun kalin ngai damaron dil vata tunge ni o a han ti chuan Ju Fang ani thu le chi bialpa ani thu chu arun soya ni yu chuan ehe a soi chin chi alum kawashilange ti in a kal tur chu a mel chale mai a ti deuh nuwa a na changa a chuak chu Ju Fang nen chuan enge kan eyang ti velanin zot chi chuan I du a ti chuan min zui top ro a ti an kale chi nen chuan an hlim dun hle e tur omna laman pan chu an chan te lo chu an hmu chi chuan phur deuh chuan awa pana ni yu nen chuan anin ko midang nen po anin beliam liam chuta ne yu zung buna han hmu chuan nang ni hi inin neyem ni a han ti vat anin nei ri lo thu le anin hwal thu chu an lo shila chi chuan min som ula chu ka han lom puina sat do cheu nen ti in mi she lo boka ei tur man hi in pe thei a han ti chuan an ni chuan nangman I pe thei Ju Fang an asoi veka lom an lo ti Ju Fang po kalphein chutia anin mukhom chu an lom hle ei tur te ei hawin jidan chuan Ju Fang chu chi ngai to tur te chuan a ti ma se chi chuan min ngai to alom ti in aron in rolvat chuta hlim deuh chuan ber te in hawin anin koma movie endun tur chuan an kala an mani che anom chu chi chuan in phone hun tha anga in a hmui a han ti ko vel Ju Fang la chuan a chala lo norin amak tuma an lo boka ike ama hian ida kang thayang ka ti na alom alo ti a top don enang ti in a shil ta dai chi chuan a popcorn ei tur te chu alo lak saka Ju Fang po chuan a bar deuh molmol aka aleng lo khop chuan Ju Fang nen an chuak dun chu chi chuan ni yu te po anin hwal to anin nei watang te han ti kwal vela Ju Fang chuan ma ala har ati ve deuh chu ni in a soi chan chu shereng ma se Ju Fang chuan fiamin ilano panga ma hun thui tak ilana yalom alo ti dai ma se chi chu alom thei to law nang hi min nei hi tum lo tak tak ani hi ti in a chap don tamaye Ju Fang chuan thlemin e tur tui deuh ka siam sakang che keima nge yin ti in ati lom thei ta sham ina chuan e tur te chu an ei zo chuan chi chuan thil alo ti faya Ju Fang chuan keiman ka lo ti ang ti in nang chuan min lo kwala atok ati ama chuan ati fai chi chuan a hnunga alo kwa ve bok ei tur a siam thiam zia te chu alo shil malmala chuta Ju Fang chuan naktu ka beichinga kal ka ngai don ati chuan chi chu a hma awa in rolin a she thiam ve hle Ju Fang po chuan National Championship Competition tura coach luyan min lo ziak lut ve chuan ka training na te kha a hlot tlingem ti ka sha theina ani dona ti in a shila chi po chuan she thiam tak chuan a lo chang ve anin kwa vong
atu singa chuan ju fang chuan akal tur chu chi mu hil chu achala fopin achhuaka fang po chu thla in I u naw nu hi thadewin lo en kol la ati chi po harin in chunga tang chuan alo thlira ju fang po chuan mulo der chuan achhuaka ahan enani chuan akal thein a in ring lawa a chhuan nu chuan chi po chu a ruak hwai mai hunte alo liama chi po an final exam te chu pe in ju fang in ti sak na en tur chuan Beijing lama chuan akal ve a awa thlen chuan mi pui po an tam hle jeng le dali po ju fang en tur chuan an lo kala dali ke a chuan thiran phum thu te chu an shila jeng ju le ni yu po chu lo kal ve in man mo tur chuan ni yu chuan lo tur ve sek an han thlen chuan chi te bula chuan an thu ve nga la ju fang te chu an thlir in ti sak na atel tur te po in warm up in ju fang le han king university ya atum pui pa po anin muli a in ti sak tur te po in line ta chupin ti chuan an chan ta an thei to pa tha in an ka pa chi le midang te po chu an lo tang na sa hle national team atel thei na chance ani bang chuan an tang hle a zo chuan an thal te chu valatur chuan an pheya jo fang chu a practice na sa a chi po fang nen ron kalin jo fang ron choi oman tum jo fang chuan fang ron tel ve chu alo lom wat chi la chuan atel ve theina na ka be na sa zia hi alo ti ve bok jo fang chuan chi chu kwa in chi chuan alo be ve sep sepa jo fang chuan vo ina anek sakatel theinan katling chok ka na sataka ka practice anga ya ni alo ti chi chuan alo fui phur ve a an pi a thu thlenga chuan phein ju fang chu chi mal khamin amuzala an pahni chuan ti in chi chuan national team a itel chuan nakina olympica te ilate langa ti in a phur zong chuan a fui zela nakina kanin neya naw kalo pa ya ni ero chuan min ngai sak tur ani te ti in a chong ve mal ju fang po chuan min kal san ngai su ang che alo ti chuan chi chuan ikyanga ka reng do na lom fang nen ti in alo shila atu kalo ni a amani ya latel thei te ho chu in ti siak le in anding le tawang mai chi le a chan te po chuan ju fang chu an lo choi om ve zela an chuangin kap tha an ti thei hle ju fang point a thei top chu a chwa zela a chak pola chuan a tel ve zel chuta a topa chuan dingi le ama chu anin tum le don tamai an han kap chan don chu ro asur ta tat maya an mani chu a effect ang ti an hlau hle an kap chana a top na beraka don chuan ju fang chu a boy le chep ma se an coach thu soi te kha angai to chwaka chi po in ron awin a ron ti phura a chan dang te po chuan an lo aw phur ve ani po nui sukin ti chuan a han kap chu alai taka a kap ta a chakin national team a tel tur chuan chi le a chan te po chu an lom ve hle a alam hoi chuan an nui ver jo fang tel lo chuan chi le midang ho chuan alom nan chu hluian lo kil khoma an him tlangin anom ho chu nuam an ti hle a an hun kal to te chu soi chhuakin chi chuan anin ton dan te le university ya an kal hola ya anin kom dan te le tun hun an thlen chho dan te chu a han soya an lunga leng tlangin an ngai to chhuak war chuta ju fang chuan ron kolin speaker da tur chuan a han ti a da tange ya ani la chuan a ngai thu chu a ron soi an lo nui veka chuta ju fang chuan naktu ka in mu ang ti in box ka pek che kha loken thei ngil lola mi mu tur che ka neya ati chuan tunge min mu tir du chu ati ma se ju fang chuan naktu ka ishe mayang loking tura ka ti che kha thei ngil lola ti in anin biak na an ti to pa chi le midang te po chuan in kom chun zomin an hlim tlang le dar le atu kaloni chuan chi chu a hak tur vel thlangin alo boy hle a jeng lo lutin a apple ken lai chu alo lak sakwat jeng chuan ron chai le zawin apple la chuan a chhuak le ngal ju fang po inside kula chuangin alo nga ka a ron thlen chuan ivarei ve alo ti chi ve thung chuan an high school kal lai kha alo she chhuaka tinge ngoi vung alo ti chuan ju fang po chu a shil ve tamai ti chuan an pani chuan anin phur chhuaka
an no pan laia an kal na chin helicopter chumna lampan chuan an kala an vathlen chuan security shot lo tur chuan an chho ru le zal sala an tet lai angin tlan chhoin nuam an ti in an hlim hle a zol an han thlen chuan chu fang chuan lokeng tur ka ti che kha I lokeng mo a ti ani chuan o alo ti a chuta an ma ni mai ni lo an chan te le an chung te chu an lo lang ve hlol mai an hlim hlom hle a chuta chu fang chuan box chu la chuak tur chuan a ti a chi chuan a password chu a han zot ma se chu fang chuan han ring chin la ani lo pon an ni hne na chang hian puina idong theyang a ti an ron in rin sak dia dia ta a topa chuan jeng jeng chuan ron soin a ron ring dik tatlat mai box chunga chuan zungbun hi alo oma ma se chi chuan kabun tok hleinem a han ti ju fang ve thung chuan ita tur ni hleinem ti in a kor I pachang chuan zungbun dang a ron phora ama a ching chi in nei puya chuan a som ta bok midang ho po an lo lomin an lo au phur ve a chi chuan o ti in zungbun chu anin bun ti ra an chan te le chung te po an lo au dur an kuta in hle in anin kis kewa chi inu po chu a hlim hle ti chuan chu hun chu hlim le lom takin an mang hawa line ka tur te chu en pa in hun alo liama chi le chu fang po an lo lang chi chu alo rai por lo to a an lo in nei fel to ni in ju fang kai chuan parka an lo leng kwal chutna chuan chu in chi ei tur te chu ju fang chuan han lak sak chi nen chuan eng emo soin ju fang hne na chuan ka ring thei lo ani hetianga ka hlim hi achang chuan tuna ka nun hi drama mai ni in scriptwriter in adu anga a koi her anga kalangai chin a tak ni lawin a han ti ju fang chuan a tak ani thu alo shil ve a chi chuan he kan nun hi atak ni lawin drama lo ni ta se a to phuna min la mangai rengangem a han ti chuta ju fang chu a ma a ron ching chi in chi hne na chuan heng hlim na te hi I phu a chuan kan nun hi atak ani a engtik lai po in ka mangai reng ze lang che chuan drama po lo ni eng angma se a to phuna po nang cha ka thlang ze lang che a han ti a chi chu a mangai thu a shil ani po chuan ka mangai che lo ti ve in anin fo pa an nun chu hlim taka mang turin malam hun eng tak clear chung zel chuan hun chu an mang chho ta bok a top ta